Zo inspiration clear tu zong te chi bai le vakule tun naya social media lama video lungchia thlak tang mai du pakhat ruang apasal quarantine center omme kin athlan kha kan chevek ome heta boral hi pike ro siam thangi am Veng South ta ko sa ani a apasal hi pukel tluanga ni in ani hi nawanga lockdown chung zong po asam lama om mani a ti chuan anupui dam lo ti hriat khan Mizoram lampanin alo howang wanga amai ro chu state danga tanga ron honi wangin quarantine angai si a anupui thi thleng khan quarantine center a hun mangani ti chuan keni zo inspiration te pon ralna sum kan ni rem chan ang te dap chopin ralna sum petur le an chung ko chanchin hrechiang turin ka thien panen zun ni som ni pasari chanu her khan kan zutlan thlatawang wanga Plan ala zelanga school ole hello anin hi amvenga ro pon alo zuklat de wangin kan zot chop zela amun shelo kan ni a kan ar ko thim dai thlave to pani ti chuan kong sira zo tu rem chang lo ma piang chu kan zot thla top zela bi am Veng South ka chal len khoi lai nge lam pangpunya khoi chang kal tur nge khoi lai ya heta mo len kota pinilo hete nikal kwa lang hol kota mo ole kan lo me o an veng mi te pon an lo lai natin an lo ko ngai em ti te kan hri a kini pon kan ko ngai hle ani enge mo chen kan tlan nu chuan kong sira nu ho ro ra chu lo te chu kan zota an ni chuan an in te min lo ko mu a mania mi thi khami kelal tu ngate ka khoi lai ngen heta suklak tur mo ti chuan kini pon kong sira kan lir thei te da in anin lampan chuan stepa kan chuk thlave ta nak khoi lai nge an in kha mi lo hak ro le Ei mo ani o palai na tom tak mai putluang chuan anupui ruang omna lam chu apan phei tan hak naka mangai em anupui pun kha le chen na lo ko sak pui to anua ma le she oma po tia pathian ma alo in tiam pui thlap kha atom nan aruang chu amang tha don ta ni tak ako
à chú ta chuan heta Anpa ber luang te lo ho ma chu heta nga kan tu mani kai ni pui si anga chuan an mani hi una weng zan ngen nia chuan una ko din mun shim po mi lo soi sak an chung ko din hun chu anu le pa hi apa po ni se anu po ni se re thei fara ve tak an na mo la pui hi tuna thita la pui hi kum thumi ani atangin apai na thi sanamo chuan anu hi anu pui dang ane pasal dang anaya chuan ama la pui hi he kimi ma kimi te bula khosa ina oma chu tatang chuan tuna Anpa nen in mu chau an ni a jang chuan chung kwa an din chau ve ta ni e chuan tuna fa eng zan ngen nei kha tuna fa panga anaya mi pa pali le mai chia pakhat ante ber hi mai chia ani a ke malsom dong kimi ni a ama tuna ante ber hi mo chu tuna hian anu chan chin po eng ma tuna hian voi khat po ala soi ngai lawa a soi ringai lawa ma se na kina chuan apui tlin ve de huna chuan anu chan chin te po hriat achak ve kan ring ani upa ber chu pol som pane zir turani a chuan ante ber hi ke ji tu ani school an lakal vet ina ni mo tro an kal mai na tom hle mai What is your name? My name is Emmanuel. Irene, what is your name? Karu Milo. Milo, biết gì không đâu. Soi xem te ta min trôi tu chun em om lai nun ro ina chia ke Anh hiểu bye bye u. Bye bye Tiểu Lâm. Bye. Sao tao mình phải nói bye bye. Xuống lên phong ni chân lu khan e cả chun nun e rồi lại say ca buông đón tuổi nè run chuông giao lệ xuống thu dòng tê lùm dâu là vin cả lâu tra về ngày lại chốn đâu ít niềm thà lên dòng lệ bia dài tỏa đêm an cả em tê xin ăn cha mẹ dài khó môi ngày nhìn ông lâu thiên la vậy thar tiếng